Estheri group an tihah hian bul ka ṭan a, hei tichuan tunah hian ka lo thleng ve a ni. Tichuan ka sawi zung zung mai anga rang deuh maiin ka sawi anga tichuan hun lak loh deuh hlek ka tum dawn nia. Pathian he a hming hming kha maw ih Zema pawh veng thar ṭeng ka lo kal a, si Lalramchhani ka ni. Haw Pathian thu i ngaithla ang u. Efesi bungruk chang sawm atang hian a tawp berah chuan Lalpa ah leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna nei lo awm rawh u. Diabola ngam thlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkilin inthuam rawh u. Kan buante hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltute leh Van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawha in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Pakhat chiah ka chhiar leh ang. Amosa, Amosa Bungriat. Chang 11 atang hian Lalpa Pathian chu chhuak chuan ngai teh u ni te chu lo thleng mek a ni. Chung ni ah te chuan ramah chuan ṭam ka tir anga chaw ṭamna ni lovin, tui ṭamna ni hek lovin Lalpa thu hriatna ṭamna zawk chu tin tuifinriat atangin tuifinriatah leh hmar atangin chhakah pawh an vak vai anga Lalpa thu chu zawng turin kil tinah an tlan anga an hmu lo vang. Chu mi nia chuan nula leh tlangval thalai te meuh pawh tui halin an thi dang ang. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm chho rawh se. Amen. Aw i ram hi a tul em em tawh vang hian kei teh reng hi Lalpan min han ko chhuak a, min han kal tir a ni a, i ka hre em em a ni. I a tirah chuan engmah ka nih loh tak zia zia kha sawi lawk ka duh a, i ka hmanhmawh lutuk ka sawi sawi dawn. Chu i hei chhung inkhawm pawh hmang ngam lo khawp a minute ka ni kan pa hian hmang mai thin ni. Chutiang ang chu Lalpan min ko chhuak a nia engtin nge maw min duh le ka ti ni Pathian hian. Mahse a thu awih kha ngai a, thu awih tur khan Lalpan min ko chhuak a ni. Tichuan Holy Bible min han pek dan chu ti hian a ni a, Zoram mipui hi han en teh tia, Zoram mipui chu min han entir a, Kristian kan ni vek mai nih chu, mahse inthlah chho Kristian in tam zawk an ti tlat mai nih chu. A chhan chu kei kha Kristian ka lo ni ta a, fa ka lo nei a Kristian Krista neihna tak tak awm si lo khan Kristian an lo ni chho ta zel mai ni. Chuvang chuan ka min hre chiang tawh lo a ni Zoram mipui te hian chuvang chuan min hriat chianna turin thu sawi rawh a tia. Holy Bible pawimawh zia kha min han pe ta nih chu ralthuam famkim a ti. He Holy Bible hi Holy Bible hi ralthuam famkim a ni a, X-ray khawl a ni a ti. Chu X-ray khawl a nihna chu X-ray khawl ah engkim mai hmuh theihna, engkim mai neih theihna, engkim mai hriat theihna a nih chu. Chuvang chuan he Pathian thu chung zawng zawng neih theihna chu He Holy Bible atang hian a lo ni ta a, chuvang chuan Holy Bible he Holy Bible hi chhung tinin an nei anga, mi tinin an nei tawh tur a ni. Chuvang chuan an hnenah thu pe rawh a ti a, awi thusawi pawh hreh nak lai khan thu petu ah min han pe nih chu, vawiin chu in za vai a hnenah hian thu ka pe dawn cheu nih chu, tichuan Holy Bible hi chhungin kim nei tur thu pe rawh a ti a, thu ka pe a cheu a, chu chu mahse Ka lei sak tur chauh ni lova, nangmahni lei tur a ni. Tichuan chhung inkim dai Holy Bible in han lei tang a, chu Holy Bible in lei chu mahni theuh a chhiar tur a ni ta nih chu. Tichuan he Holy Bible chu Genesis bung khat chang khat atanga thupuan a indawt thlapin in chhiar tur a ni. In thinlung phekah inziak anga, tichuan nangmahnia ka awm reng anga, Kei kei pawh nangmahnia ka awm reng theih nan a ti. Chuvang chuan tun hun hnunawngah hian Lalpan tluk a rem ti tawh lo. Chuvang chuan kan tluk tawh lohna tur chuan he Pathian thu hian kan inthuam tawh dawn a nih chu. Tichuan kan han chhiar thap thap anga keini ho hian tichuan keimahnia awm kha lo in ang vek tawh mai dawn a ni. Amaherawhchu min pek dan erawh chu hrang ang tuna mi ang tho hian. Tichuan, Pathian thu chu tikhan kan han chhiar tang a, in han chhiar apiang khan nangmahniin in la lut zel anga tikhan nangmahniah khan he thu hi tawp chin a nei dawn lo. Kan thih chu kan thih dawn thlengin. Tichuan kan han chhiar zel ang a, natna nei vawiin leh pawhin awm teuhin ka hria ka en dan chauh hian. Chuvang chuan khang in natna zawng zawng kha dam in duh ti rawh u. Chu damna tur chuan he Pathian thu hi Genesis atangin in chhiar zel ang a ti khan chhiar chu ei kan lo ti ta a nih chu. Tichuan in lo ei ta mawlh mawlh mai ang a. Kha Pathian nung thil ti thei, ruh thing, ruh leh thing phel hrang khawp thei khawp thei khawpa thil ti thei kha nangmahnia in dah zel ang a, tikhan in thu chhiar khan a lo ei zel mai dawn cheu nih chu. A lo ei let zel ang cheu nga tichuan tisa leh thlarau khawih thei ni vangin Pathian thu hi chu a khawih let hunah chuan tisa leh thlarau khan in lo dam zel mai dawn a nih chu. Chuvang chuan tisa leh thlarau damna a ni a. Tichuan hun hnuhnung a nih tawh avang khan a lem leh a tak te hmuh a ngai tawh tunah hian. Mahse a lem leh a tak in hmuh khan nang kha i lem, nang kha i tak tih a ngai lo. A lem ten min bum lohna tur khan, fing taka kan awm theihna tur khan he Pathian thufing hi kan chhiar mawlh mawlh tawh mai dawn a nih chu. Tichuan hriat theihna a lo ngai ta a, mi inthu an han sawi chiang an tin an an mahni ram kha kan hre vek zel mai dawn a nih chu. Chutiang khawpa fing chuan kan han awm dawn a nih chu. Tichuan hriatna te pawh Lalpan tihpun a duh a keimahni ah hian. Tichuan kan han chhiar anga enge kan hriat tur thu chu nangmahni niin mamawh te kha A thusawitu khan tikhan a hre zel tawh mai ang a, keimahnia kan neih hriatna kha kan hmang tangkai tawh dawn a ni.